Naupang Pual chanela kan lo lom le efeka cheu tun chuma thawnthu kan ngai thak tur hi lalram moi tak beliot chanchin an donani helal rama hian lalnu le lalpa fel takan chenga lalnu chuan phir nein an chung ko tan chuan phir te lo pian ni hi ni lom om takani phir te hi meichia ve ni in alum na ro pui taka siamania fairies te po he huna hian an som ve ani lalnu chuan fairies te chu lom thu chilin fairies te u kan lo lom chu in local chu kan lom hle mai kan fadu om tak te hian en ve ma te u au pazok hi clio ania secondary lo te no pangzok hi Berdine ti in kan kawani ti in fairies ho chu ko hmuwa fairy peter hi ron thok na in alo ni mo somjinga kan tel ve hi ke ni po kan lo me tuna chuan in du thu sam soi ula pegle ti hlotlinin na nga lang atia lalnu chuan rang fashion hian ka fa upazok hi khovela mei chemel chaper ni turing ka due atia fairy peter chuan lalnu du thu sam te asha chuan adoi mangta a music tiang le kwal velin adoi chuan lalfanu chuan kapa opazok hi pangpar ang mai moi le du om ni ro se atia lalnu chuan afanu no pangzok chu en le in ano pangzok hi mel chat na ba ka fin na ka du sake bare face beauty in chaina engba man lo polang mel chareng turing ka duani atile a lal chuan anu pui du thu sam te chuma ka til le a ma se eng ma soi lovin thil om dan chu lo thlir reng ringota fairy chuan lalnu du thu sam te ti pui linnan lalfanu no pangzok Berdine chuan pan naya a music tiang ma kap le in makeup man ngai lo Savawm mel nein lalfanu fin tak lo niang che atia chu vele lalfanu mel du om tak chu Savawm mel a lo in thak dang lam ngala lalnu chuan lau thong tak hian fairy magutin engat inge tiang hian ti tak bare face makeup tel lo mel chatna lom kati Savawm mel bare face ni lovin ti in mang ang takin fairy chu aina fairy tarto tak chuan ithu soi chu in ang reng lom bare face Savawm mel ti reng kha antia lalnu chuan nilo bare face makeup tel lo mel chatna kati reng kha ti na lo soi fia lea fairy chuan a shethiam ta o alo ni mo kalo upave de ulek to ani tun lai English thumalin man ho hi abwai thak to lutuka kantan sha thiam chiani to lo atia lalnu chuan fairy du tak khongai animal som na hi ilale le thayangem thi in fairy chu adoi te su turin an gen le a fairy megutin chuan a thei to lo apian pui angani to a kalakir thei to lo atia lalnu chuan poiti tak khian engmoi soi avan poi tak em ithil ti swal wangin kan fanu ma ko hun a chevek ton ni hi atia ma se fairy chuan thil ti swal tu zok ni atum bi khau lo lalnu hena chuan iti swal zo kalom Savawm mel bare face idu tlatani kha alo ti led fata lalnu chuan soipo ka soi pe to lo thiam thui soi char don tho ka soi fia don to lo chap chungina tia fairy bok bon rong an bulalo om ve chu lowin rolin fairy magutin iche dan maksak le rova tak in chan na chawani kha antia fairy dangten laltenu pa an nem lai chuan fairy magutin ve thung chu lal ina changina thok chuak dai ani fairy eng chuan lalti u lungai lutuk su in fanu hian Savawm mel puma se nunnuam tak nein lim takina omanga a huai sen le bokang chu kan tiam cheu atia fairy eng fortunia chuan adoi tiang le kangin a magic doi chu lalfanu no pangzok chunga an phula chumi nuwa lal ina chang chuan a chuak vele a fairy dang te chuan an zui chuak dam ani huntekal zelin kumtam tak nuwa chuan phir u nau te po lo puitling chawin au pazok lioi chu anu du thu sam ange in nula mel chale du om takania heti lai hian anau Berdine ro chu alulam Savawm luang chi ani wangin Savawm lalfanu tia kawani lal ina cheng te le pon lama mi thleng point mu sit le nuizat ania achang hi chuan she om ti ve hle ma se engma ti thayane lo wangin atwar ve tlok tok mai ani Berdine hi afingin arem she hle a chiana nei lo wangin ahun tam jok le khabu chiarnan amanga ama pon nuama ti hle ani
ni khatsu lalhuana chia lo pani hi in bia in pakhat zok chuan a chia nu nena helal ram hian savawm mel pu lalfanu kan ne yang ti kaloring phangai reng reng lova atia a chia nu chuan dik chia a mel che em mai le ngal alo ti fata lalfanu mel chu fiam thu tho na na mangin an pani chuan zatakin an nui bok boka heti lai hian an bula lalfanu Berdine churon kalin an nena chuan engmoin lo soi ka sheve cha kania min han shil ve te u atia lalfanu lung oilo melan mu chuan chia lo te chuan engma ani lo lalfanu thil ho te kan soi kan lo nui mai ani an tia ma se lalfanu fin tak chu an bum thei hau lo an nena chuan ka savawm beng ti hian enge an ti thein sha em nang ni ai na le ni in thil ri ka she chiang the ani atia chia lo pakhat chuan thingkung chungchang vel mai alom kan soi atia lalfanu Berdine chuan ani lo top kha in thu soi zong khalat taka tangin ka she phap vek ani ti in amel chu arapom thei ang berin an siam chia lo pani te chu lavin an tlan chedor dor mai ani lalfanu chuan chia lo te chu enzuin anui kara karin ain alim om dai antia heminu reilo te a hiana u klio I pasal nei ni alo her chuak velia ani chuan lalfa pa zong a mel thaber pasala nein a shia piang in an ron tel puya lalfanu Berdine ron lan ma zong chuan zawa in hlimin hun nuam tak an manga Berdine in nei na lom na mun aron thlen chia chuan chulai om zong te chu an ngoi veka are hian are ngal chua pa a chente chu in shil rusar sarin an nui te ta atam zok chuan lal in an chwa san ngala Berdine chuan thil om dan shithiamin man mo takin apin dan lama kirle vata phok lek takamidang te siama du lawani in nei lom na huna zo nuwa lalte nu pa chuan Berdine pindan panding ngal fatin an fanu shom tit taka khumalo chureng chuan nema lalnu chuan khamini thil thenga wang khan ke in thiam lo na hian ni khat po min la kyan san ngai lo sin ka fanu shom tuar la hi ka mu thei to lawani atia lalpa chuan I thiam lawani reng lo feiri maguti ni thilti swalwang fekalom du tak in thiam lo reng su kha feiri khan atiluyani atia lalfanu Berdine chuan helal ram chunga kanundan hi ka ne in kham om ka ti tak zet to mi te min endan te hi ka shethia min shom ka ti ani atia lalnu chuan ka fanu du tak ti sak thei che kan neim khonga in min shil ta che atia lalfanu chuan chul mangaram hlat taka kal ka duani heng mi puite phunri le min soi chian na thom shiat phak lo na rama atia apa chuan khonge kalidu aloti chuan Berdine chuan rangzet hian sechel sa aloti fata lalpa chuan ma se du tak ala lutuk deuh lo mo kan ngei twa lutukang che kan ramachanga hlafak lo thliar kara zok so nikal du em ti in afanu chu akal tum na thak turin an tia Berdine chu reivak lo in ngei to in ole tuna tan chuan a chamayang ma se tuma in min shwai turani lo keima chawin ka savawm mel nen hian hunman ka du ani atia ti chuan a nu rei lo te a apa ko mu na lam thliar kar lampanin ama chawin lal in atang chuan chuaka anu in achua ma fun sak chole theitui chau akhai ve nak ani ti chuan kal zelin tlang te takte alon liama reilo te awaw kam nuam se ta thlenga waw kama chuan lungruak pakhat thialo renga Berdine chuan longchu enin kapa thil ti ani chiang mai ti nanui varvara ti chuan thliar kar lampanin a in kar chuak ta ani tuipuya chuan nuam titakina hoi kwal vela tuipui moina te chu thlirin alim ema ma se thogle khata khom dan ronin thak thutin thlina takatle in khopuyari dura kol phezwai zuain ruana satakina sur zui buka hei hian tuifon sang taksiamin Berdine chuan na longpo avor kang lopa ani chuan longul chu nget takwanin khuanu hian ralmuang le nuam tak hun ka man hi phallo takani don hi atia tuifon chu sang zelin long chuan lungpui lian taka subura
Berdine po borua ka kang lopin lungpui chunga tak chuan tla a thin nim zet thian avan ro puilo tak em cholman na mun nuam takani antia thipui le ruan kian nu chuan a che vel chu a thlir kwala ma se tuipui pol phut bak eng ma hmonei lo akal tumna thliar kar chu a omna chang chuanin ala hlade ulikani lalfanu chuan beidong tak khian tuipuya omin sanghalo om tak tak ten engti khuna po min ron be thut theya avan boy thak tak em ma se ka phun noi lawania kan lal ram mi puite phun ri ain ma ni chawa om hi kala thang fan fanania atia heti lai hian tui chunga changin nula mel chatak khiron chuak lolin Berdine an mu chuan oi helai mun hi ke ni tui chung nula le tui chung tlangwal ho chau omna mokatia engthil nge lo thlengta Savawm mishing tui chen thiam si lawani hi ivan khongai thak tak em antia Berdine chuan khatia min en ring lo khan thliar kara min shwai theingem alo ti thunga tui chung nula chuan in ngei tu aniap niapin rang takin tui chunga alu teya Berdine chuan avaro puilo tak em reilo te mutha cholna hun ka nei don ti na ni hi ti in lungpui chunga chuan amu hilta a anu reilo te an har chuat a amitan men chuan athil mu chu oi harsa ati hle ani ngoilok ti u khonge ka om ti in a om na mun chumak ti in a hoi kwal roya Berdine mutna lungpui hi lungpui satlia anilawa pagodin sau chen na thliar kar alo ni reng mai he lungpui cheng elves te takte te ho hi lunglu le lungman tau tak tak manga siaman nia hemini po hianan na cheu thokinan buai le ani els pakhat ama puitu achian nu chubia in ithil ken khati niam deute vin takinatia achian nu chuan ring takhian min vin reng su nin nomlutuk atia Berdine chuan mi pa jok chu pan hnain anena chuan ka omna mun hi min shil theyangem atia mite chuan pagodin haulal ramai omme kani atia Lalfanu Berdine lalukhuman mu chuan Lalfanu inimo Lalfanu dik tak local khom te uin vai khan Lalfanu hartonia ti na au chel chula reilo te a pagodin mite tam takhi abulvela chuan nongkal khomin Lalfanu chu an zona an zinga lo ve chu an lom em mai ni chena turpin dan nuam tak pe in le khabuchiar tur tam tak an pe boka Lalfanu chu chulai hmuna chuan nuam tak a khosa in pagodin ho chuan an duatin chian chatak an lo ni chauta ani ni khatchu mite ho chuan an lal vaukam laman thoka chu achung chang an soya Berdine ne na in nei tur an du thu ti an han soi chuan Lalfanu chuan an hi le amel cha em atia mite chuan te reng mai alo ti chuan Berdine chuan hnuai lama en ngalin ngui takhian ani chuan ka phulo ti na ni chu atia mite chuan phu te renge a fellut tu kania atia Berdine chuan ma se lal chuan ka chanchin la shingai om si lova antilia mite chuan a shialom idu omatilu tuk bokasin atia mite chuan fiam thu athoni a shia in Berdine chuan a thu soi chu oi saklavina nu iliam pui mai ani chulai hmuna rei taka omhnuwa chuan atopa an lalber chom huve theita a lalmu tuma a omna pindana alu chuan a chut na thutheng chu alo ruak feka tuma mu anei lo Berdine chuan mu theilowini ti na emni antia chutale magdeu main borua ka changin olo chhuakin atopa chuan kanin tong theita nangma angche in fairy magutin in an chiamin lo ani atia Berdine chuan keipo mi mu theilo turin kanun ka mangchar zelalom engpo chuni se ifelin ka chunga ingil nei ema chuwangin ini na angin lom takin kapomache atia lal chuan ma se ka taksai hi mu itum turani lo imu huna heng shemna te hi abula changin ka tuarli anga yang chu ka shillo ka che atia Berdine chuan itak sadik tak mu ka tum ngai lawang ti in alawin tiam fata hetiang hian hemi te pani hi in manga ichawin in nei hial pon tum chauta a
Lal ne nanin nei tur thu hi Berdine chuan a chung te a shilvea. Berdine nu in an fanu thuthon an siar chuan ngai thatlo na riaw nei tlata. A fanu chu le kha thon let ngalin. Berdine du tak ka ngai tu a le mai che. Mu thailo pasal mo. Atak salanda ni shenge turani. Amangai cheti suima se ramsalho tak launita se engtin nge nita ang atia Berdinin anu thu thon te lo chiar chuan angai tu ana buai hlea anu thu soi chu zomatum ta a lalin chunga chuan dar thalang lian pui da in lalin dar thalang omna akalpel huna amela lo mu thei ain be se ani ti chuan a ruaman ang tak chuan thilkal chawin dar thalang a hun lu nia chuan lal chuan aron kalpel ta zan meya ma se atak salandan dar thalang a lo enkar tu Berdine be se yang ani ta hau lo lavina chengal tuara lal tak sa mu theilo pasala neya tum chu rul pui shinglian tak ni in arap tak zetani rul puin Berdinin ataksa amuti asya chuan ui takhian khati khopa ka ngai saknuwa chetiang hian ka chunga iche theyamo atia Berdine chuan athilti poizia sha in ani theilo ti in amai an hup ringota Suti lai tak chuan an bula fairy margutin khalolang thutin an nena chuan thil engkim shiap tumna hian kan savum hiati buaya ni mo apoi tak zerani ipasal hual hian shemna te abula chang ator le angai donani kathunwaya kumni danga leang atia Berdine chuan apasal hual chu chu azalen turin angen lom ma se fairy margutin chuan voini tal in ngei to amasak tur chenia atuar chuak man chep to sin mole tuna chuan abul chang bukina chan le ngai don ta ni hi atia Lal chuan Berdine lungai reng su ti in ama ngai to alo turin anupui hual chu acha mola fairy chuan lal chumanin tan ina akhung ngala chumin huwa Berdine hena chuan nangpo he thir phekhok bun hian bokbon rong tlang lon chua kang che chu isem na ani ve thungang ti in Berdine chu thir phekhok an peya Lalfanu chuan thir phekhok ri tak chubunin lavak lawa ombok bon rong tlang chu lon chanta a reipo la lon lo a phekhok bun chu ari em awangina tolpala tlang bul chuta bok atla thali a abula changa lon le angai ani hetiang hian voi tam tak atinona ma se phekhok chu aritin kalzel harsa ati hle ani Berdine chuan ka ke avan na to takem engthil nge ka ti tak mai le helal ram nuam tak chunga van duaina thlentu mai hi kani e atia chuta le borua ka chang chuan olo chuakin du tak lungai ma ta che aruntia chutia mai che o an she thut chulal fanu chuan makati in tunge ini antia asoi zo rual chuan fairy eng apian lima ama mal som tu bok khalawin lar in fairy fortunia kania lim taka inu nei man theina na mal som tu chikha kania lom atia Berdine chuan ani le khunge imel somna limna min pek chua ti in lung oilo takina lo chua chala fairy chuan a in chan dei tolom thei top cho in tlang hian lon le chau la tui mu huna I mai phi ang che alim omin nuwa mi thi viawang I mai phi nuwa chuan kumkhwa in lim takin yom reng thei to ang atia Berdine chuan fairy chu zo tur tam takanaya ma se fairy fortunia chuan zo na in zo huna ni lo kalphot mai te ti in tlang lon thwai turin lo tura Ti chuan Lalfanu Berdine chu in ti chak thar le in tlang chu alon le chau wa atopa chon alon chuak theita fairy fortunia soi ange in tu yamu masak ber churang takina pangala he tui hi avan thiang hlim tak em in ti harnan mai kan phiange ti pa in na mai chu luk takina phia a mai phi zo an mena alim tha tu lo langan en chuan makati ema mishing mela lo pule to ni amai chu khoin koi theilo tuelang khu keima emni antia
Fairy Fortunia bok ka abula lawin larle in niye nang ma mel dik takani ka ma se mishing pa ngay ichan led li avangin amani pek angayani soy sela iom launan helai muna hian kumni iom angayani atia Berdine chuan ma se lalve thungkha engtin yelo umta kang di in Fairy chuan zota Fairy chuan ithin lunga dala atok mai mga ina dik tak chuan vanduay na aumbau thayania atia ti chuan Fairy thusoi ang ngein Berdine po bukbon rong tlang chipa kumni chunga tan umta apasal hual chu ngai tua rengin dam takalo reng turin adu hlea nikhat chu thingmuna kalin angai tuan a ko mela thogle khata thingkung chang chuan englo chhuakin Mr. Valentine anti choron chuak hlol maya Berdine chuan tunge ini ti na lo zot fata Valentine chuan borua ka mga ina leng chum chumasya thu soin kamit nge in chu mga ina chumuturing karong kalani kay hi Valentine kaniya nang Lalfanu Berdine Savawm ni tolaw ka ini mo atia sutia amel siat ngai reng lavin amingan siat chu Berdine chuan magati in engtin nge min siat ati ha Valentine chuan tuna chuan ipasal hual po rul pu ni to lovang atia Berdine chuan oilo ti siat takhian engtin antia Valentine chuan akut magic kapin hetiang hian alauti ulsam eta Valentine chuan amazing mangin Berdine chu pagodin haulal rama ashwaileta laltan na tan in bula anding le reng to ani Valentine an lalan mu chuan imi mga ichutan ina atangani ihi antia rule pui chuan thom siam vak pa in Lalfanu chu en kiawa Valentine chuan Berdine nena chuan a mga ithu wasil cheni kha atia chuta le an bula chuan Fairy Peter Margotin chu ronin lar thutin thinrim ti shat takian eng boina nge thleng ring takin atia Valentine chuan Fairy chu alau lo ti lantir nan alau chang vata kan Peter phunchiar bok mo atia Fairy Margotin chuan ngoi makro Valentine tan ina ka khung ma chi in kalbo vatla ka mu pha ka ronin lan to su atia Valentine chuan engwangin mo nang Peter te hian min ngai zo ti na emni anti chuan Margotin chu hoi son makin teu lo ate ulau lutuk atia Valentine bok chuan ani chuan ngatinge iman mo em laljo hi chua photila chalo mo ti na magic mang chuan tan in kongkhar chuan kapa rul pui laljo chu achwa ta Fairy Margotin chuan rul pui ron tleng chuak lai chu enin Valentine an tan in kalna hong chu makati hlea ani thailo engtin ngei hon theizok atia Valentine chuan nui var hian Peter te du tak achan chumo mga ina hian engbuai na pon he theya thildang zong ai na chak bokani atia Berdine chuan apasal hual rul pui nena chuan du tak ilo chaim tina zota asoizo rual chuan abulading rul pui lian tak chu lalmel cha ema aron changa Fairy Margotin chuan Valentine bula ding nula mel chatak chu Berdine yani tia sia chuan oilal pa Berdine I mel kha ichunga enge theng atia Berdine chuan min haiti nani mo tani na yom hi hun ve viau to in kasia Fairy Fortunia khan idu pot chuan doi ka isud le the thu min shila ma se so aswal rong boli ni sudu lava shi taka tir min tumani atia Fairy Margotin chuan manchwa inna ti asia chuan ole adikalom infiam na lim tak anga kangayani atia Berdine chuan akong domin infiami chol sana hun to anti chuan Valentine chuan amazing mangin Fairy Margotin chu atitea botol te takte akung daya botol chunga chang chuan ring takaron avin kadu thailo khongayin min chhuati ro tuma katina le to ngai lawang ti inaron aulom loma Valentine chuan ole ngai damidil na chukan pome ma se hun reilo te chung chu ka ipte a hian ka da shi angche tin botol chu ipte a agde yani
Hetiang hian Berdinin chol aman po alo zauta a laljoanen chuan ro pui taka in nei zuin mi te ho po anin nei nia chuan loma wangin an auring hlea Berdine chuan kathutiam te kahlen lo wangin poi ka ti tak zetani ti in lalnena ngai daman dila lal chuan apoi reng lo kan chatla na tur lo ni zok reng alom ti in anupui chu anga idam thuwa shila Berdine le apasal chu Berdine telal rama zinin anu le paten an fanumel an mu chu oi harsa an ti hle ani hemi nu rei lo te a lal jole anupui Berdine te chu an lal ram pagodina hlim taka cheng dun turin an kirle ta ani atop ta